Ghost Town, veng hlauhawm ber, American gangster hmelchhe phak te awpna hnuaiah tualthattute leh dan loh anga mi nunna lak chingte hotu pa ber Mister Dime lainatna chhete pawh nei lo chu Police takngial pawh an kal ngam lohna he ramhuai khawpuiah hian mi zawng zawng deuh thaw chu an sual a ni. Drugs addict an tam hle a. Eng pawh an chungah lo thleng dawn se, thil reng reng hi thiam nal tak nih an chakna avangin engkim mai pawh ti an huam vek. Nawh chi zuar, drugs ngawl vei leh nitin a geng leh geng te inchona. Welcome to Ramhuai khawpui, khawvela hmun khirhna ber, Ghost Town. Part 2. Drug a zawnga drug chhe ber Crystal Meth chu an drug hman ber niin helai Cape Flats atang hian a lo inchan a, kum sanghnih atang khan South Africa ram pum a lo darh ta a ni. Addiction Counsellor sawi dan chuan Cape Town ah hian tleirawl thalai mi panga mi pakhat zelin drugs hi an khawih a ni. Tin chu lo pawh Mandrax an tih thial ret hmanga drug siam chhuah a tlangpuiin bottle chhungah an dah a, tichuan bottle nghawng atang chuan an hip chhuak ta thin a ni. He drugs hi crystal meth aiin a tha lo lehzual. Hetiang em em a nasa hian khawi lai ramah mah tuman drugs an khawih lo. Cape Flat ah hian nawhchi zuara ei zawng an tam hle. Ral leh lam maiah chuan mi hausa an tam em em a, tin heng mi hausa golf khel a nitin infiam te hnenah chuan an inzuar ta thin a ni. Ghost Town a an sumdawnna chu a hlawhtling hle a, rethei tak tak, khawsa thei pangngai leh dealer te chuan American gangster hmelchhe pak te headquarter lam chu an pan zel a, a vang chu he headquarter hi an sum indawn tawnna hmunpui ber a nih tlat vang a ni. Ti hian an garage kawngka phen atangin an indawr thin. Inchhungah chuan tualthat tukhawl Anes-a leh chemvawm thiam Buzia chuan hetia an indawr lai hian an enthla reng thin a, thil dik lo thleng dawn an rin chuan an lo che vat thin. Hetia misualte nena sum indawn tawnna hi sumdawnna lian ber chu a ni. Entir nan, South Africa rama hetiang lama sumdawng tura lo kal ve hrim hrim Russian mafia te, Italian mafia te leh Nigerian Pakistani thlengin an awm vek. Tin, Congo mafia leh Somalia mafia te an ni nawk mai. Ghost Town ah hian crystal drug hi gram khatah pound 80 lai a nih avangin lo ti thin tawh tan chuan vawi khat hman chiah a daih. He ramah hian an kawtthler ah te, hotel ah te, hmun hran hran ah drugs dealer an awm teuh mai. Chuvang chuan a hlauhawmin an fimkhur thin hle. Awle runpui vawi hnihna chuan han tan leh a, tah chuan mi pahnih an man belh leh ta. An thawmhnaw te hlih sakin saruak ngal ngatin an awm tir a, gang ho tattoo nena inmil deuh tur ten han zawn ngial pawhin an hmu si lo. Police ho tan pawh a buaithlak duh hle mai. An mi man pakhat zawk hi tualthattu tia an lo sawi kha ni thei angem? Tu man hriat chianna an nei lo. South African Police ho hi corruption lamah hian an hming a lo chhe nasa tawh hle a, amaherawh chu tuna an special unit thar rawih te hian dik lo tak an puhna te chu an haider sak a ngai. An inchhan tawn a ngai tlat a ni. Tunah chuan vaikhat chiah run tur an la nei. Chu chu Daima lalna ram chhung, American gang hmelchhe phak ho awmna bial chu run an la hma bak tlat mai. An huphurh hle na chungin an hna chu thawh ngai tlat si a ni. Hetia tualthattute ṭhawng tura an inpuahchah lai chuan he lamah nawhchi zuar Nikitai leh a ṭhiante chu kawtthler lam pan tur chuan an lo inpuahchah ve mek bawk a. Hei hi an nitin nun hman dan leh an sum lak luhna ber a ni. A thiannu fapa chawm nan leh a drugs leina tur Nikita hian sum a zawn a ngai. Khawthlang lam panin inzuar tur leh drugs tha awmna lam chu an pan ta a ni. Drugs addict an pung telh telh a, chu drugs chuan nawhchi zawrh pawh keng tel ni awm a ni. Nawhchi zuar an pun tulh tulh avangin an sumdawnna pawh chu a chep tial tial a. Anmahni ai naupang zawk leh hmeltha zawk inzuar te chuan an customer te duh apiang chu sum tlem te chauh pawh ni se engmah tih an hreh lo. Chuvangin Nikitai te thian dun tan chuan a khirh sawt hle a ni. Minute 15 an din hnuah chuan dawrtu pakhat a lo lang ta. Tikhan Nikitai chu a mal din ta rih a ni. Nikitai hlauh ber chu he ramah hian naupang mak ta duai khat leh a chanve zet chuan chenna in an nei lo va. Tin ani hian hna mumal thawh tur a nei si lo. A fapa chu chenna in nei loin a awm ve mai ang tih a hlauh avangin a inzuar a ni. Ghost Town-ah hian hmeichhe tleirawl zawng zawng deuh thaw chuan an taksa an zuar a, mipa tleirawl te erawh chu gang misual te join mai loh chu tih tur an nei tam lo hle bawk. He khawpui tha lai te hian an vai deuh thawin nawhchi zawrh leh gang a tan chuan addict zo vek mai. Anes-a hian an lalna ram chu zauh zel a, chak tak leh ropui taka kal chhoh zel chu a lo thlir lawkna lian ber leh a tum ber niin, tin, an khingpuite chu dim lek lova thah chhoh piap piap chu a tum ber a ni. An General chemvawm thiam lah hian Police ho lah chu a hlau ther te si lova, Special Unit thar pawh an hlau chuang hek lo. Anni pahnih hian American Gang Organization hi tuman an ti chimit zo lo ang an ti bur mai. Ghost Town, Tuma kal ngam lohna veng, ramri pelh thleng chuan drugs lama sumdawnna chu a lo hrang chho tial tial a. An drugs hman tur ven hima awm dawn phawt chuan an customer ten eng pawh tih an hreh lo. An inzuar, Ghost Town ah hian an taksa nih loh pawhin an thlarau chu an zuar hreh lo. South Africa ah hian nawhchi zawrh hi khap tlat a ni. Thawkhat lai khan nuamtawlna leh inzawrhna hmunpui chu sorkarin a tihchhiat sak tawh a. Nikitai pawh hian kum khuaiin a hna hi a thawk reng thei dawn lo tih a hria, mahse, buaina lian tham awm lovin a hna chu a tlingtla ve leh zel rih e. Nikitai leh a thiante chuan eizawnna tha tak nei tur chuan an train chhuak ve teh meuh mai. Amaherawh chu, nawhchi zawrh hna hi an thlang zawk miau si a. Tin chutih lai karah chuan an hnathawh hi a hlauhawm tih an hre reng. Hun an nei tlem telh telh a, amaherawh chu tuna han bansan mai turin duhthlan theihna an nei tawh lo. Khua a lo thim a zan a lo inṭan hian dawrtu an ngah ve deuh. Naktuk nak tip thleng an ei chawp tur leh an damdawi ruihna man tur chu an thawk chhuak ve zel tho. Drugs, Daima lalna ram chhungah. Daima chuan headquarter atanga lungvawm phak lek hla vak lo ah cheng a, he inah hian a nupui fanau te nen an cheng za a ni. Mi pangngai ang ve takin a khawsa, amaherawh chu tumah rin a nei lo. Chuvang chuan cctv chu kil tin kil tangah dahin an inchheh vel a lut leh chhuak chu a bedroom atangin a lo en reng thin. A camera dah tei tuman an bum thei lo. Ama phalna lo chuan tumah a ruk a ralin an lo kal thei lo va, an chhuak ru thei bawk hek lo, a hmu thei vek a ni. An headquarter, kawtthler, inchhung, gate leh car a vaiin darkar 24 chhung zing chhun zanin a hmu thei vek a ni. A car pahnihte chu tihian a bih thla reng a, tuman an ti chingpen thei lo. Bomb kam ruk theih pawh a ni hek lo, a en thla reng thin. Tin, cctv bakah hian enthlatu spy hmun tinah a dah teuh bawk a. A spy te hian an lalram chhunga lo lut ru, car hmuh ngai loh leh dangdai lo inpak ru te awm chuan an lo chhut chhiat sak thin. Tin, car neitute chuan hremna an pumpelh hek lo. A ṭhuihhruai te hian eng kar pawh ni se an ti chawl thei. An chawl duh lo a nih chuan silai a kahsawm vek kha a ni leh mai a. Chutiang bawk chuan ke a kal te pawh an tlan a nih vaih chuan silai a kah leh pawp kha a ni mai a. Chuvang tak chuan i Ghost Town hi khawvela hmun hlauhawm ber a lo nih tak ni. He hmunah hian mi pawimawh tak pakhat a awm a chu chu Anes a ni. Phalna tel lo a he hmun rawn rap apiang te nunna chu Anes a kutah a awm chher mai. A awmzia chu daima thupek kher lovin a duh duhin khang ho kha a lo that thei tihna a ni. Committee te pawh ama inah hian an nei thin a. Tin, he inah hianin an ralte beih dan tur an sawi ho thin ni. Daima thupekna hnuaiah ralthuam chhiar sen lo an kawl bawk. Gang ho pawl dang vawi engemaw zat chu rawn luan tum thin. An rawn lut a nih pawhin an ding ngam ngai lo. Buaina siam an awm a nih chuan tu pawh ni rawh se, an that piap piap mai zel. A chang chuan an mi ngaih loh deuh te chu an inah luhkhungin an inlum chhung ngeiah an that hmiah hmiah bawk. Anni tan chuan mihring nunna laksak hi infiamna lian tak chi khat ang lek a ni. Anesa hian mihring nunna laksak hi engngah mah ka ngai tawh lo, ka that ngun tawh lutuk a, ngaiah ka neih vek tawh, engmah ka feel thei tawh lo zu ti map a. Anesa leh a hnungzuitu ten an ralte bei tur chuan an inbuatsaih ta. Anti-gang unit chuan tualthattu chu an la zawng mek a, mahse, phiarutute leh informer te thuhriat chu a inmil ta tlat lo mai le. Misualte bihrukna hmun thum a awm tih chu an hria. Chuan bihrukna hmun thum chu a rual a vawi leh khat a thawn thut chu an tum dan a ni. An ralthuam tha ber ber te chu kengin chung lam atangin helicopter nen an bei bawk a. American hmelchhe phak ho tan chuan tlan chhuah ngaihna awm lo ang le. Man chu an nei ta ngei mai. Tin, an ta tu atang chuan daima ṭhuihhruai te an ni tih chu hai rual a ni lo. Engmah zawt buai lo chuan kawl chuan bun tir ta nghal a. Ani lah chuan puang rang ngei mai. Tualtha a nih lai khan a lo awm ve ngei a, amaherawh chu puitu ang leka awm thu a sawi. Captain Arsia leh a hote hna chu a la tawp lo. Amaherawh chu hetia tlem te te an man hian an thil sual tih tur an tihkhaih laksak a, kawtthlerah pawh an lang khat ve deuh dawn a ni. Tin zawi zawiin heng an mi mante atang hian a dangte pawh an chhui chhuak thei ang. An boss, Daima thlengin kan la man ang. Kan ti chimit vek ang tih chuan rin dan a ni. Cape Town khawpui jail atang tur chuan mi rorum tak ni a ngai. A chhan chu he jail hi khawvela jail khirh ber ber te zinga mi a ni ve tlat. Indona jail tia hriat a ni. He jail ah pawh hian gang pawl hrang hrang an awm ve leh ta cheu a. Tin, helai lo tang ve piang chu dan thar an zawm ve ngai, gang ho dan. Khawpui chhunga gang lar tak tak rorum tak tak te an lo tan hian eng atan mah an ngai lo. An dan chu an zawm ve ngai tlat. Jail chhunga an gang pawl te chu 26, 27 leh 28 group thum an awm a, number hnih ruk, hnih sarih leh hnih riat chu an group hming a ni nghal. Jail tang gang member a rawn lut thar ve te chu an taksa ah chuan an hotu pa berin an group hming number chu a lo chhut sak ta thin a ni. An dan lo zam sa bawh chhian awm chuan jail chhung mah ni se an that hmiah hmiah mai. Jail chhung mah ni se police ngei ngei te pawhin thil tih theih nan nei tlem. Ghost Town hotu pa ber dai mai erawh chuan a vannei a siamin jail bang erawh a la zut ve ngai miah lo. Chu a chhapah he No Go Zones kal khapna hmun hi ama kut hnuaiah la dah theiin amah chu venhim a la ni zawk zawmah. Police tak ngial pawh an kal ngam loh kha maw? Jail lo tang hrep tawh te pawhin Daima hnuaiah chuan engmah hlo an nei lo. Daima dan an zawm chhung chu Daiman a chhan him tlat. Chutih rual erawh chuan a thuihhruaite jail atang sawi tur kum tin an awm ve nawk bawk. Jail chhungah geng an pun belh zel an pun belh zel. Amaherawh chu Daima hian hnehna a chang zel ang. Eng ang khawpin geng sual tak tak leh chak tak tak pawh lo hrang se, a hneh zel ang. Ani hi mi bik, thlan chhuah bik, chosen one a ni tih chu an pawm deuh vek a ni. Hotupa, boss hna hi kum 37 lai a lo chelh tawh a, vawikhat te mah jail bang a la zut lo. Daima hian inbeihna tawp thei lo karah a tawp thlengin a lalram hi a veng chhunzawm zel ang. Tin, Anti-Gang Unit hian daima an man hma chu chaw lovin an hnathawh chu zawi zawi a chhunzawm chhoh zel an tum bawk. Thil la bang beiseina awm chhun chu naupang ten hlim leh lawm taka an khawsak theih nan kawng dang han dap chhuak mawlh rawh se tih hi a ni. An nu leh pa te beisei ber chu an fa ten khawsak dan tha tak an nu leh pa ten an lo suang tuah phak ngai reng reng loh chu an chanvo leh an hmabak lo ni mawlh teh se tih hi a ni. Ane Sairaw chuan Ghost Town chhuahsan reng reng a tum tawh lo. He ramah hian eng pawh lo tawk dawn se, a thih thleng a rinawm taka daima mi rintlak leh daima tana rinawm taka awm zel chu a tum tlat a ni. Chutiang chiah chuan chemvawm thiam Buzia pawn a thih thleng a rinawm tak leh huai taka an lalram hum chhoh zel chu a tum ve bawk a ni. Khang zawng zawng, engkima engkim control vektu an hotu pa ber daima hi engti kawng mahin police kutah a inpe dawn lo va. Beidawng lovin a bei chho zel bawk ang. A khawpui, ramhuai khawpui kan tih mai, Ghost Town than len nan leh a hlawhtlin nan beih chhoh zel a tum. Diamond tih hian a sawi. Mi zawng zawngin min hlau vek a. Kei erawh chuan ka ding leh vei ka hnung leh hmaah hlauh tur engmah ka nei lo. This place belongs to American, keimahni ram a ni tiin. Chuvang tak chuan a nitu pa fa mahin phalna tel lova khawvela hmun khirh leh hlauhawm ber Ghost Town ram leilung chuan dai ngam loh ni. Awle tikhan Ghost Town American Gangstar hmelchhe phak te chanchin chu kan lo zo ta a. Ngaihnawm i ti ve te nih chuan khawngaihin mi lo like sak la, mi lo share sak bawk dawn nia. Ka channel a i vawikhat lo luhna nih phei chuan min han subscribe sak la ka lo awm hle ang. Tin, crime story lam hi a remchang hun apiang a rawn tih chhoh zel ka tum ang. Lehpekah kan inhmu leh vek dawn nia.